Kan program pui ber tur an peih ta kan operator te leh in charge ten an tan dawn a ni. Dar khat leh minute 48 a ni. Pathian tu ngaithlang u. Patling a ni alawm, ama thu chu aman sawi ang hmiang an ti a, an chhang a. Bible-ah hian pavalai tih kan hmu lo va, patling tih erawh chu kan hmu nual. Chu patling a tih a chu man tiin sapin an sawi a. A tawng bul lamah Greek ho chuan andras an ti a, patling chhia leh tha hriatna kawngah leh tisa taksa thilah pawh puitling tawh te sawina a ni. Chu mi pawl chutiang pawl te chuan tunah hian kum sawm kan lo tling ta a ni. Ke tan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Chu thu chu lehlin thar chuan, Kei zawng Krista tana nung ka ni a, thi mah ila ka tan chuan a hlawk zawk ang, a lo ti a. A sap tawng chuan, For me to live is Christ, to die is gain, a ti a ni. Amen. Kan program angin kan kal anga tunah hian a hmasa berin min rawn tlawh hawng turin Pu Arlal Duhawma leh a thiante Johana Group kan sawm phawng mai ang le. Kan hlasak tur hi hei leh chen kum tam min hruaitu Tih pil sang zawh ni sai lo phuah kha kan sa dawn a ni. Kan practice tam lem lo a thian a ziak kan en mai ang. Ei leh chen kum tam min hruaitu ka lalpa ka tan i va tha em. Ka nun zo lo ka chau leh thin, Nang cho hi ka duh ber le, Ka thuam thleng a ka bel tlu chu. Ka chingmi khua fiah lo mahse, Ka rami in dai fiah chang dang hlu. Ka vui lo ven pawh thleng se, Ka tuan van thaw van hruai thei ngam. Tel lo chuanin mit khap var pawh ka nun zo lo ka chau leh thin. Nang zo hi ka duh ber le ka tuah thleng na ka bel tur chu. Ka hahchawl na le ka muan na Inhmana beisei dang ka nei lo. Ka pum in nei rawh ka inhlan e. I ang chung muanna ka rawn pan e. Chatuanin ka tan pawh ka nun zo lo ka chau leh thin. Nang zo hi ka duh ber leh chatuan thleng a ka bel tur chu. Natna leh hrehawmna khawvel Kawi leh lungngaihna ramah hian ka ngaihzual ka chhan dang chu Lalpa. Inkianga lenhlan ka thlak che le. Tel lo chuanin mit khap kan pawh ka nun zo lo ka chau leh thin. Nang zo hi ni ka duh ber le chatuan thleng a ka bel tur chu. Nang zo hi ni ka duh ber le chatuan thleng a ka bel tur chu. Lal Isua chauh bel tlat zel ang u, kan lawm e. Kha kha Johana Group te an ni pui hle mai. Tunah Mathai Group lam an rawn inlan anga hei hi kum sawm ina a rawn hrinchhuah thil ropui tak kan hmu nghal a ni. Pu Marina khan Guitar in zai a hruai thin a tih hi kan la hre lo. Tunah kan hre ta ku ti lo peng a, e ropui kan kum sawm te hian min kai tho zel ang. Umm tuna mi hi a fanu chu Zoram pumin kan hria a, huat eng emaw zat a hui tawh a ni kan Pavalai huang chungah pawh tual a rawn chai tawh thin a, chutia kan program tipui hrui chu a ni. Amah hi chuan engmah a dawn kan la hre lo. Rawn chhuak rawh se le, tunah hian engmah aw kut veng lo lawm ila, engmah a la dawng lo va, a dawn ropui ber chu Sazakua sawm. 2024 a khun khan ber of the year award a dawn kha a ni. Aw, amah hi Mathai Group a kan leader lun Pu Lalramhluna a ni. Hello, hello, hello. Awle, vawiinah hei kum sawm tlin lawmna ka ngaihlu em em mai a. Vawiinah hian Mathai Group atangin Items pahnih kan nei dawn a, chutah chuan kei hi min han theh chhuak a, engpawh ni sela vawiinah hian rilru ngaihtuahna thui tak a lo awm a, tuna kan hla ngaihthlak loh ang lam deuh kha ka rawn sa dawn a ni. Vawiinah hian kum sawm chhungin nang leh kei hian harsatna kan rawngbawlna kawngah kan tawk mai thei, mahse Lal Isua Krista hian vawiini thlengin min hruai a, Kan thih nia, he khawvel kan chhuahsan nia a hnen kan thlen theihna turin vawiinah hian hun tha kan la neih lai hian min sawm a ni. Vang chuan vawiinah hian i hun tha a liam hma hian tih Pathian ropuina kan hlan dawn a ni. I hun hlu tam tak sual rawngbâwl nana hmangin hun tam i lo khawh ral ta. Sual a khat liam ang leh kir leh thei lo anga in ngaiin i rum thin a. Thisen thianghlim lo leh thinlung pawh thianghlim lo thatna reng nei lo ang mai hian i beidawng a ruma pu mawh tur zawng ruai hianin ram chhung ni i hmang mek maw? Unau hei hi dawn vela hringfa sel bo reng an awm lo that tum thei si lova Krista zar fai mai kan ni. Lungchhirin lawm pan vel a, an in na lo ngaidam ang che sual ngaidam tu a ni, tiam chin reng a nei nem le. Hlimna tura i ngaih thin thil zawng te kha nungai rumna lo ni. Setan bumna leh boralna lam tluang a ni. Dam chhung ni hrehawmna nen insiam thatna ni khua rei tlai a awm nemaw i hringnun in mual a liam hma chuan. Mahse Krista hian a nghak reng dawn lo che a, i hun tha a liam thuai dawn. Unau hei hi dawn vel a, ringfa sel bo reng an awm lo that tum thei si lova, Krista zar fai mai kan ni. Lungchhirin run pan vel a, an in a lo ngaidam ang che sual ngaidam tu a ni. Huam chin reng a nei nem le, rawn pan mai rawh i hun tha a liam hma hian. Ka lawm e. Ekhai, va ngaihnawm vel e. A feeling a ka mood tel dangah min hruai ta daih mai. A zaithiam kan ti em tih zawh a ngai lo. A zaithiam a ngai lo. Slogan pakhat a awm a, Krista Kohhran tan tih hi For Christ and the Church tih a ni. Krista leh Kohhran tan tih a ni a, keini chuan Krista Kohhran leh a pavalai tan kan ti a, kan rawn zai a nih kha. Amen. Luka Group lam kan hawi anga han ni hi group member thahnem ber te an ni a, trio rawn ti dawn a, kan han puan lawk duh a chu item hnih kan zo ta a, a dang kan la nei leh dawn a, heng atang hian request thei a ni. Sangkhata request chu kan ko chhuak hma khawp ang. Kha kha a a leng vek. Tha kan ti em? Aw aw va tha ti vak lo ve. Tha kan ti e. Aw le tunah ti aw. Luka group lo sawm ang. Aw ringa thu nei la van angel te neni Chandam na tuipui chhunga thuru awm en turi. Awm dan panin re min aman luang hu in fing lovi thiang hi mi famkima ram bu. Aw ka thla thir zela min na mi siam tak kha a hnena i nun pe in i phur a ma bela. I chak lo na a hria pui mi hri a ni vangin lei leh vana thu a nei Pathian ni vangin. lawmawm e, beisei ang takin Luka Group an Kan item dawt tur hi ka vawiin atana kan main program, kan main item tur a ni. Kan rawngbawlna kal tawh zawng zawng te a kim chang taka thlir vek sem chu a ni lo vang a, amaherawh chu pawimawh zual te leh beng mit han ti tlai tur zual te Kan hruaitu Pu Lalramhlun Ralte in a rawn buatsaih dawn a ni. A buatsaihtu hi Durtlang Kohhran Pawlai pawl a din atanga a kum zawn zata tun thlenga OB zinga la tel char char awm chhun Pu Lalramhlun Ralte a kutah kan hun kan pe e a duh angin. Nia, project tawh ten on chhungin Heta engemaw thu hma te han nei ve ta ila. Star Projector show tur hian member te ah thlalak te kan han khawn khawm a, theihtawpin kan han ti a, a setting a har em em a, dah khawm tur hmun khat khawi lai function emaw khawi lai work camp emaw khawi lai hnatlak emaw han dah dawn khan a lo inchawhpawlh nasa deuh a. Chuvangin a lo lut ang ang te kan han beng lut a ni a, tunah hian thlalak 190 vel kan saw dawn a, tuna kan banner liana thlalak tam tak te leh kan souvenir a kan thlalak tam tak te pawh a lo lang nawn dawn a, leh nuihzathlak deuh te pawh awm dawn a ni. Ka va lang tlem bik e, ka va lang lo e tih kha a awm theih dawn tlat mai a. Amaherawh chu kan inhrethiam anga thlalak theh lut tha deuh kha chu an lang zing deuh dawn tihna a ni a. Tihian kan sawnga kan saw pahin kan comment anga a hmun te kan hriat loh tam tak te a awm ka ring a, thenkhat chu a din hlim chhawnah te Tel ve lem lo te pawh kan awm ang a, la kal ve lem lo te pawh a ni thei a, khatin kha kan sawi fiah tel dawn a ni. Music te karah kan han dam a, chu music kha kan duh enge kan ti ri riai riai ang a, a bak kha chu comment lamah kan han sawi fiah dawn a ni. Sawi fiah duh tam tak a awm ang a, amaherawh chu a rei dawn a, a thlalak saw bik kha chu minute 12 vel zo nia mahse Thlalak han sawifiah deuh dawn avangin kan pause anga kan ti ding zeuh zeuh dawn a ni. Tichuan ruahmanna kan siam a, member leh vena lo kal tan kan hlimpui hle rinawm a, kum 20 kum 2013 work camp hmasa ber te kha han dah hmasak te khan han duh a, amaherawh chu thlalak lo lut hnuhnungah a awm si vangin a hnuhnungah kan han zep te pawh awm dawn a ni. Chu chu kan hrethiam dawn nia, kan nuih dar darna tur te pawh a awm a ni. Tichuan hnuhnung deuha lo lut a awm bawk a, chu chu kan han dah lut hman ta chiah lo a, a chhan chu music te kan thun vek tawh avangin han telh kha remchang chiah lo a, leh kan laptop ten a lo support lo a, thil download chawp te lo la ngai thin a kha kha min ti buai a, laptop a awm tam tak pawh kan han chhuah thei dawn lo a, ruahmanna kan nei hmasa kha kan rawn ti lang mai dawn a ni, chu chu kan sawi a ni, tunah kan en tan dawn a ni. nei tur khan a hau tak a ni tih kan hria hau tak si kan hlut leh kan tuna kan hlut piah lamah nakin thleng a la hlu tur a ni si a. Kan hruaitu pa Gunga an tlawm ngai thei a, lawmawm hle ni mit leh beng a tle kan lawm tak meuh meuh a ni, a hlutna a zual zel ang. Group Zaipawl Marka Group kan hma bak ta rup mai, kan hemi a mic vela hi an mamawh angin rawn in siam mai sela Marka Group lo sawm ang aw. Mahse in rawn kal khan he tilai thil var hi i tawh loh tur hei hi eng nge a nih tih tumah la hriat lo ania i a hlauhawm. Le ami za Kristian hlabu number 140 na ami an riang maw van mi a lo piang. Bethlehem bawng in tlawm a nghak e. An riang maw an mi ang lo piang Bethlehem bawng in tlawm a nghak e. Amah chu mihring leh Pathian a ni. Mihring leh Pathian a ni. Lal leh chandam tu ni a kaw. Hlim takin amah i fak ang u. Takin amah i fak ang u. Min chandam turin a inngaihtlawm ropui rawh se, aw ropui ber rawh se, aw. Ropui ber rawh se, Pathian kan hnena lo thlen hi. A lalna thuruk miten an hriat lo. A lalna thuruk miten an hriat. Chatuana pa ang chhunga mi chu. Ang chhunga mi chu mi fing te leh. Mi fing te leh a lalna arsi leh kan mipui te nan rawn tluang ta. Hlim takin amah i fak ang u, min chandam turin a inngaihtlawm ropui rawh se aw, ropui ber rawh se. Pathian kan hnena lo thleng i Limin ni a vang lal thar a piang ta. Limin ni a vang lal thar a piang ta. Thinlung in amah chu i piang. Edom rimtui leh rangkachak kai chuan. Rimtui leh rangkachak kai chuan thinlung a tawng kai a lu zo. Hlim takin amah i fak ang u, min chhandam turin a inngaihtlawm ropui rawh se aw, ropui ber rawh se, Pathian kan hnena lo thleng hi. Ropui tul tul mai. Aw, Marka Group te kan lawm e. Tuna kan sawm leh tur hi a tumpui zawng zawng a la hneh fai vek a. Mahse tumpui a la neih lo a ni. A title neih mek a hi Pa tih a ni a, Pa tih hi Pavalaia a rawn inhman avanga a title kan pek a ni. A hma chuan pa a ni lo a, tunah erawh chuan Pa hnanga ni i lo sawm ang. I request kha a theih tlem lua awm lo teh tam lua awm lovin an performance atanga in lung a dum chuan in rawn request thei zel ni. Pathian ropui nan Isu tuinung luiin i ni tih la ka rawn hlan ang. E kha kan chairman te comment te pawh a ngaihnawm e. Thiam kan ti tlang a, kha kha ni pavalai chu kan rin loh lam atangin kan mood min rawn thlak sak thei. A zawng zawngin kan thiam kan theihna kan hlan Krista kohhran leh a pavalai tan. Item, Program sheet kan nei vek a, item a tam ta lo va, hma bakah khan lang lurh mai a awm an awm a. Chumi hma chuan Pu Kapa hau zel lo ding chhuak se. E khai a va e a ran a ngai chet vat vat anga ani pawh mi biru entawn tlak te kan tih zing ami kha a nia a thuthiam dan te kha a lo thup rei hle a mic hmaah khan han ding la a kalem. Hei zawk hi umm an ti a ni chu. Hei min pemsan a tum avangin khawngaihin lukhum min lo hlih sak rawh le. Le! Chu ti lo beng! I a thu leh hla te chu nakinah ngun hluk takin kan zir ho dawn a, nakinah tih kha ni avangin nakinah kan chhiar dawn a ni. Chuvangin nakinah min pemsan dawn a, nakinah chuan kan zingah a awm tawh dawn lo, a rawn inkhawm tawh dawn lo avangin nakina i tih e tur atana i duh deuh keini pawhin kan duh kan nei a, chu chu min han tihsak dawn nia. Engtik nge min pemsan i tum le? Hei, ka pem deuh titia. Tun December ni 15 khan a ruk a ralin ka ti dawn nge ni, ngawi rengin kan va riak phei ta rawi a, tihian zingkarah kan tupa Leitan ami khan a motor 407 in tihian kan bungraw zualpui kha min an thiar phei sak a, chuan vawiin thlengin thawhpui duh tak te, ka pavalai pui duh tak te kan inkawm nel hlawm bawk a, min chhuahsal min chhuahchhal na te pawh ka dawng nawk nawk a ni. Amah chu kha khan chin pawh khan min hriat thiamna te pawh kan dil zel bawk a, nimin deuh maiah pawh Puagunga kha a motor Lian atang khan mi rawn bih thla kei step ah khan ni lumain ka lo thu ler ler mai a, tiang khan a hre chawp chilh zel a. Chuvangin hei hi kan inngaihdamna kan dil a, chuti rualin han tlang zarh vak kha tunlai kan hrileng nen khan a inmil vak lo nen mi lo hriatthiamna kan ngen a, kan sawi belh thei engem sir? Aw, a kam hnih khat. Kam hnih khat chauh kan sawi belh leng e. Hei nia. Local Council area ang dung zui hian sawtah Pu Fakte te awmna a lo awm nasa, kei a mi thar ber tur pawh sawtah veng hlun Kohhranah sawn ka va lawi mai dawn a, ka mikhual dawn lem lo a, chuvangin Kohhran Pavalai hi chu ka Pavalai awmna tur tho ni tih kha kan sawi chiang law lawng a, ka Chhuahsan tur te bik takin helaia ka lo tlangnelpui, ka va lainga ka rawngbawlpui zawng zawng te ka mang tha nghal cheu a, chuti rualin mi in la rawn hriat ve ring ka phut dawn che ni, ka lawm e. Awle, lo la ding la, kha kha i thuchah kha kan lo hre reng dawn nia. Durtlang lawta pem hi kan mi tangkai leh kan mi chhuanvawr te apiangin a intih zel dawn chuan engtin nge kan awm ang? Tih kha kan ngaihtuah Pu Bakte leh Pu Nghaka kha han ding teh se le. Aw, an ni hi kawng engkima i anpui te pawh an ni thei ang a, i pempui te an ni a, an lu te han en ila tih saw ni ve ral ral a. Eng pawh ni se kan patal lang lang ten North lamah min han pemsan zel takah chuan kan khua har a ni. Chuvangin. Elisa in a kal dawn a, a kalsan dawn a, Elisa hnena charge a hlan ang khan Pu Fakte leh Pu Nghak an thu thei ang a, kan zinga mi hnenah hian Pachal lang title i hum hi mek a kha min lo hlan sak la, i duh ber i han en vang vang a, i duh ber hnenah Min hlan sak anga chu chu lawm takin kan lo pawm anga kan lo puang tawh dawn a ni. Hlan tur ka hre nghal mai a, bial anga kan chairman thar Pu Rama kan ti mai ang. Umm tunah lo ding nghal mai sela. Charge in hlan. Aw. Aw, kan lawm e kha tih zawng kha a ni e. Tikha chuan Pachal Lang title humtu thar kan nei ta Pu Ramhuapliana. Le tunah chuan duet. Kan lo sawm ang an rawn chhuah chhungin an chanchin kan sawi ang, rawn chhuak nghal ru le. An ni hi Zona Group an ni a, kan chet chhuahna hmun tam taka kan aiawh a, tha taka lo perform tawh te an ni. Pu Maringa leh Doctor Mawitea. Mai anga keini pahnih hi chu a zirna lamah pawh hei aia hnai te hian kan thu dun tho a, chuvang chuan min lo hrethiam mai dawn nia. Awle kan zai hmain thu kam khat chauh nakinah duh duh sawi hun tih kha kan chairman hianin a rawn ti dawn lo nge a ni. Enge ni hetia kan han zai dawn takah chuan remchang han la lawk ta ila. Pathian rawng kan bawlnaah hian kan thiam vang emaw, kan fel vang emaw, tawngkam kan thiam vang emaw, kan hauhsak vang emaw a rawngbâwl tur kan ni lova. Kan thiam ang tawkin kan phak ang tawka rawngbâwl mai tur kan ni. Chu chu Pathian duhzawng rawngbâwlna a nih avangin chutianga kan tih theuh chuan Durtlang Kohhran Pavalai Pawlte kan rawngbâwlna Pathianin mal min lo sawm tawh thin angin hun lo la kal leh turah pawh hian mal min sawm ang tih hi ka ring tlat a ni. Kan hria a, hmeithai nu thawhlawm A thawh tlem em em a ni. Amaherawh chu Lal Isua'n a tam ber ti tlat mai a ni. Tiang chiah khan keini pawh kan thei ang tawk, kan thiam ang tawk a kan za eh rawng kan bawl a. Ih kan chhuah khan Lalpa hminga kan chhuah khan Lalpan malsawm dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Le khawngaih rawngbâwl hna tih kan thiam ang tawkin kan rawn Pathian ropui nan kan rawn hlan ang e. Tiring deuh zel. Tiring zel. Lalpa rawngbâwl zel tur hian theihna Reng ka nei si lo a khaw ngaihna mai lo chu chuan tur reng engmah ka nei lo. Khawngaih na rawng na hi ka tlin. Na vang a ni lo a khaw ngaih vang zawk a ni tling lo ber tling ah min pawm hi. Khaw ngaih na rawngbawl hna hi khaw mai na rawngbawl hna hi lawm chungin i thawk zel ang u Lal Isua min hruai dawn si. Khawngaih na rawngbâwl hna hi khawngaih na hre lo tu ten mahni Felna hma chuanin dan angin Lalpa rawng an bawl. Khawngaih na rawng bawl hna hi khawngaih na hretu te chuan mite hnenah hril zelin lawm chungin Lalpa rawng an bawl. Khawngaih na rawng bawl hna hi khawngaih na rawng. Lawm chungin i thawk zel ang u aw Lal Isuan min hruai dawn si. Kan sum leh pai leh taksa kan thiam na leh finna te Khawngaih a min pawm sak tu tlawm chungin Lalpa i hlan a. Kan sum leh pai leh taksa kan thiam na leh finna te. Khawngaih a min pawm sak tu lawm chungin Lalpa i hlan ang. Khawngaih na rawngbawl hna hi Khawngaih na rawngbawl hna hi Lawm chungin i thawk zel ang u aw Lal Isuan min hruai dawn si Lal Isuan min hruai dawn si. Lalpan ropuina chang rawh se. Kan sawi tak ang khan program kan lo zo tuah ka ni ta a, solo Luka group ami hi tu nge a nih kan hre lo a, Mizoram a rawn lut tawh em, a rawn thlawk thleng tawh em tih pawh kan hre lo a ni. Chuvangin ani hi chu kan la khek ang a. Tunah hian thusawi tawi a duh apiang tan tih a hi kan luhna tur ni se. Chawhma lamah kan invitee te zing ah kan chairman te an ding kim diat diat ta a, khami tih lovah khan kan invitee dang te leh Aw, tunah bik chuan kan invitee te zing atang khan ti zawk ang. Ka rawn melh chu nih chu kam hnih khat sawi turin sawm ang. Hei, Vawiinnia Pavalai Rutlang Pavalai kum 90 na te min la rawn hre ve reng hi a ropui ka ti a. Mahni zan Varaman min rawn hrilh a, a keini ang te min la rawn hre ve zel a ni maw ka ti a, a ka theih phawt chuan ka dang chuan ka rawn tel ngei ngei ang ka ti a, mahni zingah pa Guman min rawn hrilh leh a, a lawmawm ka ti khawp mai, a keini engmah kan ni lo va, min la rawn hre reng hi a palai te hi chu. Kan in unau na ti tha mang aw ka ti a, khawi hmunah pawh kal ila, veng dang pavalai pawh ni ila, khawi pavalai pawh, khawi kohhran pavalai pawh ni se, lungrual tak hian thu khat ruah hian kan ti tui thei zel mai te hi. Pathianin a min phuar hneh zia pavalai te hi ti hi ka rilru hian awm dan a nia tin a ka han sawi duh pakhat chu ka han chah duh pakhat chu hei. Ka rilru hian awm reng thin a, a thi thei tlat lo a chu chu hei hi nia. Lalte pahnihna ah khan Lal Hezekia khan Lalpa vuan tlat a, A hnung zui a bansan duh lo a ti a. Keini pavalai te pawh hian kan Lalpa hi kan vawn tlat a, a hnung kan zui chuan englai mah hian min thlahthlam dawn lo a ni tih hi ka rilru hian awm tlat a ni. Fate kan nei a, an nausen laiin an kal theih tirin kan kut an vuan a, an tana tha turah kan kaihruai thin a. Khatiang ang kha Ha tuna kan dinhmun kan pavalai te pawh hi niin ka hria a, rinna pawh chak lo te te kan ni a, a kaih chawp ngai te kan ni. Chuvang chuan kan Pathian zai ngai a, a duh dan anga kan nun te hi tha mang e aw tih kha kan han sui tel duh zawk a ni e, ka lawm e. Vawiinah hian sawi tur ka ngah hle mai. Durtlang pavalai ka lo tel hi ka lawm hle a. Chu mai chu ni lovin tunah hian heti lai hmunah hian ka ding tawh ngai dawn lo a ni tih ka hriat hian ka ngaihtuahna a kal thui hle a ni. I ka rilru zawng zawngin heti lai hmuna tel hi ka chak a, ka tum bawk a. Tin chu bakah aa Pavalaia ka thawhpuite zawng zawngin vawiin chu rawn tel ang che aw an ti a. Chutah chuanin tel ve ka tum a, tir atanga tel ka tum a. Amaherawhchu chu tukin zingah keimahni chhungkua atangin harsatna kan tawh avangin i a hma mi ai khan tlemin ka sawi thui deuh hret dawn nia min lo hrethiam rawh u. Keifang atangin kan tupa fanua fa Naute Thlalimi lek hi a pian to a that lo avangin an entir a, a mit lehlam lehlam hi cancer a nih avangin phaiah zai turin an kal dawn a, chu chu tukin zingah hian in inah chaw ka rawn ei dawn an ti a, tawngtaina thlah ka duh si a ka rawn tlai phah ta a ni. Tin, vawiin ni hian sawi tur ka ngah ka tih kha, Durtlang Kohhran hruaitu kan upa ho chungah lawmthu ka sawi a, pavalai ho chungah lawmthu ka sawi bawk a, kum sawm zet mai rawngbawlna min tel tir hi ka lawm a. Johana group-ah engemaw chen group-ah leader ka ni a. Tin chu bakah Kohhranpuiah rawngbawlna chi hrang hrang min pe a. Ka phu loh malsawmna ka dawng hi ka lawm a ni. Kan kalni thlengin ui thu te kan han hre ve te hi lawmawm ka ti bawk a. Tin chu mai chu ni lovin Pavalai huang chhungah Evangelism Cell-ah te rawngbawlna hrang hrangah kei mitling lo tak mai hi Pavalaiin min han ruat thin te kha ka van lawm tehlul em. Vawiinnia hian ka lung a leng dawn khawp mai. Chu mai chu ni lova, uakem hmun hrang hrang kan kalnaah pafakte an han ti a, khatiang an reh vek tur kha hrehawm ka ti khawp mai. Nichinah ka sawi a, Durtlang Kohhran a lian si a, kan Kohhran piang thar tir kan ni bawk si a. Durtlang Kohhran a rawn kal chu ring thar Kohhran rawn kal ang lek kan ni tawh mai a. A zah pawh zah thlak deuh rawh ve a te ka ti a. Keimahni chan atang chuan a a ni ve deuh lek lek a. Amaherawh chu hei hi min hringtu leh min chhawm puitlingtu Kohhran a nih tlat avang erawh chuan a neitu ka ni tlat. Chu mai chu la ni lo. Pavalai atangin evangelism cell-ah evangelism cell a lo pian atang khan ka la tel ta ngar ngar a. Hei hi lo chhawm nung ula, mi chak lo te chakna a nih theih nan leh Setana rama dai tur, hruai chhuak turin in chakna kha hmang rawh u. Vawiinah hian sawi tur ka ngah khawp mai. Kan Bible chuan i rawngbawlna kha hlen rawh a ti. Lehlam pangah heti laiah theihpa tawp kan han ti ve a, sawti laiah bul tan tur bawk kan ni leh ta a ni. Chupa, chutah pawh chuan theihpa tawpin ka ti ang, ka ti a ni. Chutah chuan engmah ni lo mai la, mi mawl pawh ni la Lalpan mal a sawm ang tih ka ngaihdan a ni tlat. Heti lai hmunah chuan thian inkawp te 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 nen zanah kan han zai a. Hawng Crusade in kan han chhuak a hmun hrang hrangah Bawngkawnah te, Sihphirah te kan kal thin a, hemi veng chhungah pawh kan kal hnem khawp mai. Khatiang zawng zawng min hruaitu leh min chher chhuaktu chu Pavalai hi ni tlat. Chuvang chuan Pathian hian mal a sawm a ni. Theihpatawpin evangelism sel ti lian ula, chutah chuan mi thahnem ngai tak tak hi kan hruai lut ang. Kalbo turte kan hui let ang a, theihpatawp lo chhuah rawh u. Heti lai hmunah theihpatawp kan ti thei tawh dawn si lo va. Heti lai hmuna awmte mi fel, mi fing tak tak vekin ni a. Harsatna in neih pawn Pathian hnenah tlu lut mai ro chutah chuan Pathian in mal a sawm ang cheu tih hi ka sawi duh a ni. Pathian rinchhan a kal tawh te hi Pathian hian a kalsan ve ngai lo a ni. Sawti laiah chuan rawngbawlna min ruat hi ka hlau lutuk a, ka la tlan chhe char char a. A pawn atanga theih pa tawp a tih ka tum vang a ni chu chu. A fawng min vawn tir chuan kei hian duh duhin ka ti thei dawn lo tih ka hria a. Christmas lai te pawh khan an thil tihna reng reng ka tel tha duh lo. Amaherawh chu tun chawlhni atang erawh kha chuanin kal loh theih loh a nia Pathianin min hruai tlat. Kan zai a kan lam a, theihpa tawpin kan lam a ni. Nizanah te pawh kan hlasak a tawp thei lo va, inkhawm ban hnuah hlapui nen kan bei mup mup mai ni. Chutiang chuan Pathian hian min la hruai zel a. Keimahni inchhungkhur tan pawh lawm thusawi tur a van tam tak em. Inhmun kan neih ve nan he Durtlang khua miten inhmun hi min lei tir a, tlawm tein. Chu mai ni lo pavalai te kan hna tlang a, kan hna tur zawng zawng mi rawn thawh zawh sak a. Kan electric wiring zawng zawng te a hrui te thlengin a hlep awm miah lovin min han pe leh nghal a, chu chu Durtlang Kohhran pavalaia ka tel vang a ni. Lawm thusawi tur hi a van tam teh lul em? A hming hmerin han sawi dawn ila a nuam chiah si lo. Heti lai chuan pavalai kan inhmuh reng rengin ti hian kan ti mai a ni. Sawti lai chuan pavalai tunah hian ding lo ang mai kan la reh thiap bawk si a. Ka lungleng lutuk hi zanah te hian ka thu a, mahni hian ka awm ngat ngat mai a ni. Amaherawhchu nizan lawk atang khan rawngbawlna hi rawn hawng thar niin ka hria a. Thlamuang taka kan han zai a, kan lam te nuam hi ka ti lutuk a. Heti lai hi ka ngaih cheu a reh dawn lo tlat. Kohhranah leh veng chhungah pawh min hruai puitlingtu in nih tlat avangin vawiin hian sawi tur ka ngah lutuk. Pavalaite harsatna nei ten an an pan khawm ni thei turin mahni in phatin la Isua tan in hmang rawh u. Kan Pathian hian mal a sawm ang tih hi ka hring tlat a ni. Kan fin kan fel vanga Lal Isua nena in inpawm kan ni lo. Kan tlin lo em avang zawka inpawm kan ni. Vawiinah hian kan in leh lo neih neih theih chhan te, kan fate kohhrana a inhman thei avang te hian min hruaitu chu he kohhran hi ni tlat mai ni. Ka la rawn phone, ka la rawn phone dawn che u ni. Vawiin hian sawi tur ka ngah si a, kan hun a chep tawh si a, khati zawng kha ni mai rawh se, ka lawm e. Lawmawm hle mai hun chep tak kar. Khatiang chutah kan ngaithla thei a, hun a chep tih kan hriat tlan avang pawhin lawm awm a, marawh chu darkar khat leh minute sawm kan hmang chan atang khan kan hmang chauh a ni. Program duan hmasakah dar khat atanga dar thum target deuh a ni a, darkar hnih anga zo tura duan a ni a, tunah darkar khat leh minute sawm chuang hret kan hmang a, hun kan la nei a nih chu. Umm a duh apiang tan kan tih rual hian kum sawmna a ni a, tun bak hi chu kum sawmna tlin kan lawm dawn si lo a. Ka ding lo thei lo a ni, ka ding lo phal lo a ni tih ang chi a kha. Heta tur ut ut ih mu thei lo tur ang chi kha kan la awm em? Hrim hrimin chu chu kan awm chuan phar a ngai ih kan hun hman dan tur kan thiam theih nan. Pamal i mu thei dawn emi? A, ale, a, tunah kan sawm dawn chuang lo a, rawn phar mah se, a rawn phar lo kha lawmawm khawp mai. Umm, le Luka Group Solo hi kan sawm anga, hemi zawh hian, hemi zawh hian surprise, surprise program rawn nei turin Derhken tlang lumtu pi ber A rawn kal a, chi chuan hun a rawn hmang dawn a ni. Surprise a ni tu hman la hre lo a, an pa lo chuan. Solo Luka Group tu nge ni le? Rawn chhuak rawh se, sawm phawng mai ang. Tin, ei leh in kha kan la ti leh dawn a ni tih hria chungin le Luka Group sawm ang. Aw e khai hei hi a nih hi laih chhuah thar a ang a nia la tuai hnu hman loh maw hemi a nih ang ang a hnuh chhuah hi a ang a mahse a rawn pui hle ang a duh angin i second voice pe tu te pawh a ko thei ang a. A tawiawm tu pawh a sawm thei dawn a ni. Chutiang chuan Luka Group an rawn ti dawn a ni. Hei Trafalgar Square te Madison Square te New York ram te solo zo hlim rawn kal ang deuh mai hi ka in ka hria. Ka ti dawn ngial thin a ka training na pawh ka ti hlei thei ta lo ka kut hian a ti hlei thei ta lo a. Ka hlasak tum pawh hi heavy deuh rang tak a nia, mahse ka kut hianin a per hman ta lo va, buaithlak khawp mai ka duh ang a rang pawn ka ti hlei dawn lo va, min lo hriat thiam pawh ka duh a, sak hi chu ka sa chhuak thei hram ang chu maw ka tia. Kum sangkhat zakua sawmriat pathum November ni riat taka siam a nia he hla hi. Tih lai chuan group te kan din a, an tui khawp mai a. Khawvel deng chhuak khawp group lar nih tumna ka lai khan khawte pakhat pawh kan deng chhuak a lo a ni. Pawi khawp mai a. Lalpian cham Christmas tih nia nakinah ka la tui reng a music hi min tuipui ten awm ve la group te hi chu la din leh hi ka la chak reng a ni. Ang guitar show lama pawh ka ti hlei thei mang dawn lo ka kut hian ti thei tawh lo. Lal piancham Krismas kan tan i lawmawm Khawvel thimna a piang ta Chuan a kutah hian mic kan pe ang a, hei a han en dek dek ang a, han hawng ang a, a thung pawmah derhken tlang lam a han sawm ang a, e chuan a tih tur chin chu a hre mai ang. Aw, a lang ta e. Ka tang hian ka hmu a i hmu ve thei maw? Kum 90 an lawm a, chhunah khan refreshment kha kan chang ho tawh a. Durtlang Kohhran Pavalai nu Pi Machhuani lo sawn ang a ni hetah an kal sela an hawng a umm a hmanrua an keng sela lah hian e chu zawk a chu lo ni helai hianin kan cake a hi hawng turin Pi Machhuani, Derkentlang cabin nu, Kohhran Pavalai nu i lo sawm ang. Ani hi lo kal mek laiin Sanghnih 80 music video kan siam dawn khan khitah Chalfil tlangah Makeup artist ah kan lo ruai tawh bawk a, duang tawka min han chei kha chu pa ho pawh kan intheihnghilh deuh rum rum, kan inhai deuh rum rum a ni. Chutiang khawp chuan min chei nalh in min chhuah thei a. Le ti hianin cake a hi dim deuhin an hawng a, a chhunga mi hi cake ka tia ni lo mai thei ni, rawn hawng sela tunlai zawl nei chuan sawi sual ve fo a nia. Le lo hawng sela eng nge ni lo en ang aw. A hawn veleh ka e enge ni ang aw? Aw le kuti beng a umm kum sang tur tlang Kohhran Pavalai pawl 21 21 cake kan hotu nuin a hawng e a van lawmawm em remchangah hei hi kan la ei ho dawn ni. Aw kan chairman la awm lai la ding la chhuk suh la chhuk suh. Tikhan official in thla kan lak pui anga Awle ti ti hi kan bial hruaitu kan chairman in min host avangin kan lawm e chhuk thei e. Tikhan nakin a ni mai. Nakinah an piai thla luai luai tawh mek chu hei chu a zai vel kha a pa pa lai vak lo. Kan program ah kan lut anga a duh apiang tan tih kha chance vawi khat ka hawng. Umm aw an awm lo nia nge. E tunge e kha va phar sang awm lo ve. An dil loh kan tum zet a, kan hruaitu khan mut theih loh phah khawp te ka mut theih ka inring sia an phar kha ka hreh deuh hlek a, ka mu thei dawnin ka hria marawh chuan hawn nawn leh khan mut a sawi ta lo hlauh a, kan ding a ni. Hei inhriat angin October thla khan Kan dam lo ve a, October nili zan khan heart attack in ka awm a, chuan civil ah kan tlan a tuk zingah tah chuan min han en a, heart attack bawk covid positive bawk kha ka lo nia, rilru chuan ngaihtuah tawi hle mai a, kan nu bulah pawh thuchah chu ka sawi tep hman a, Pavalai ho bula thuchah lo sawi rawh ka ti ang ka ti a, mahse kan thulh leh a, thlamuang takin a kal tih hi sawi kher ang che tih kha kan duh a, amarawh chu ih kan thulh leh ta a, ka rilruah Pathian thu tam tak a awm a, chung min hruai chhohna chuan khatiang anga natna benvawn nei lunglam tha lo kan ni a, chutah Covid 19 positive A natna benvawn nei a hlauhawm an tih te zinga mi kan lo ni sa a, chutianga kan awm ta chuan ngaihtuah chu a thui duh viau a. Amaherawh chu Pathianin nikum lam November thla atang tawh khan thu min pe a, Lalte pakhatna bung 70 a mite Davida tawngkam Saula leh a hoten Ela ruamah Filistia nen an in ep a, chuta Davida tawngkam a u te kan tura va kal kha Pathian min pe a hri len hlim khan mi tam tak an mang ang an hlau a, a nat dan kha kan la hmelhriat lo em em a, amarawh chu chuta Pathian mi rawn thu min rawn pek chu Milian lo ding inhrosa Goliatha Davidan a hmuh khan sawng serh tan loh mi saw tunge ni? Pathian mi sipai te rawn cho veitu saw Lalin saw mi saw hneh se engtia tih tur nge tih tiin an zawt kual a. Chutah chuan Lal hnen an han hrilh a, hmachhawn dawn a. Amah la naupang sia te si a. Saul a meuh pawn a ngaihtuah a niang. Ani zawng naupan tet atanga indo zir mi a ni a, pumruan len hleih bakah ralthuam chele kan inthlau dawn tih a hria a. Amaherawh chu khata Davida tawngkam kha, Ka pa beram ka veng thin a, ka pa beram ka venna chuan Sakei bak nei te savawm ten beram an rawn seh pawn ka um a ka chhuhsak thin a, an ka atangin ka phawrh a. Chu sakei bak nei kut bawr leh savawm kut bawr ata min chhan chhuak tu chuan he Filistia milian lak atang pawh hian min chhan chhuak ang, hnehna ka chang ang ti a. Kha tawngkham kha Pathian in min pek a ni a, nikum November thla atang khan min pe tawh a. Chumi chuan he hripui pawh hi ka hmachhawn a, keimah lo inngaihdanah chuan he hripui Covid 19 hi ka vei dawn lo ni khan ka inhria a ni. Filistia mi Goliatha'n a hmachhawn a khata a tawngkam hman he savawm kut bawr leh sakei bak nei kut bawr ata min chhan chhuaktu hian min chhan chhuak ang tih kha ka rilruah hian a riak a. Chu chu keimah dah keimah duh danin ka lo dawng sang ta a Pathian min pek ngei a chu. Vei dawn lo a inhriatna ka nei a, hlauhna kha ka nei miah lo. Mahse ka vei ta si. Mahse Pathianin sakei bak nei kut bawr leh savawm kut bawr ata min chhan chhuahna chu heart attack leh covid 19 kha chu ka kai ngei mai. Mahse a thil tih theihna hnathawh tak tak lakah tang zawk khan a ni. A kai lo lam ni lovin kha thil tih theihna chutiang a lung tha lo heart attack a awm si kha oxygen vawi khat mah ka hip lo ka va awm khan. Oxygen ngai lo te zingah ka va awm. Zanli kan riak a, e, in haw thei ka pu nangni chu in tha, inah in enkawl rawh u, in dam chak zawk ang min ti a. Chutiang chuan Pathian khawngaihna kan chung a, chu chu sakei bak nei kut bawr leh savawm kut bawr ti a ka rilruah lo chiang ta em em chu Covid 19 thil tih theihna leh heart attack lung lam lungphu chawl a thih theih mai na thil tih theihna kha lungnatna thil tih theihna kut bawr ata kha Pathianin min lo chhan chhuak a ni reng mai. Chu chu keimah ngaihdan erawh chuan khang natna zawng zawng kha tawk lo tur, tuar lo tur, Pathian duat liak liak a voh bik a mit naute deuhah zu indahna ka nei a ni. Chu chu Zoram Kristian thlarau mi tam tak kan kalsualna hi lo ni reng. Pathianin chung chu min pe zui bawk a. A hun lai a ṭam chu awm e. Thosi pawn a seh theih lo, khua sik lo, a la dam lo, ngai lo tih ang chi te pawn awm nual. Mahse ni khua lo rei a kum tam tak a kal chuan an dam lo ve fo. Ni kum hmasa maiah Pu Lalchungnunga te pawh an dam lo ve ta tlat a. Mahni lawkah Frederick-a te hospital-ah ka awmna chiah rawn awm ve leh ta chiah mai a. Thosi seh theih loh kan tih te pawh khan dam lo ve ta. A chhan chu Pathianin kha keimahni lamah hian i a venhimna leh a khawngaihna avanga humhim hi keimahni hian qualified ve hrim hrim a him ni a, helaiah hian kha kha keimahnin lo admit deuh hmuk hi a awl. Keimahnin phu ve reng a, kha Pathian khawngaihna venhim kan nihna kha keimahnin phu ve riau a. I a mit naute anga vawng a duat liak liak tute emaw tih theih loh anga ngaih riauna kha kal sual theihna pakhat a lo ni reng mai. Chu chu Pathianin min hriat hmak mai a keimah khan ka kai a phal mahse a thil tih theihna lakah Satraka te Mesaka te Abednego te kha meipui laka chhandam lo a meipui thil tih theihna laka chhandam meipuiah chuan an lut ngei alawm mahse an kang eih lo. Chu chu Pathianin min hrilh hriat a tum chu lo ni a, chu chu thuhma kan sawi zauh anga a rei lo turah ngai ila. Nikum hmasa khan Christmas hnu deuh lawk khan hun ka chang a Pavalaiah, chutah chuan Chanchin Tha Mathai ziak bung sawm bung hnih chang 12 thu kawng dangah an a haw ta a. Khawchhak mifing te Lal Isua Krista nausen chibai a lo piang nausen chibai buk tura lo kal te kha e Herodan min hrilh ve ro chu chu chibai buk ka duh e chu mi chu a tia a rawna te kha mahseng e mang lama hrilh an awm avang khan an awmna lam khaw dang panna tur kawng dang an haw a Heroda hnenah an hrilh lo a ni. Nausen pian a. Chumi dawt chutah chuan kawng dang an haw tih kha ka rilru ah a awm a, ka sawi tawh a, a dawt chiah chang 13 na ah. Chung mite chuan haw tawh hnu chuan Josefa hnenah Pathian mang lama rawn inlar ta a. Naute leh a nu chu hruai la, Aikupta ramah tlan bo rawh. Heron dan naute hi tihlum turin a zawng dawn tih a ni. Chu chu Pathianin tun kum a min pek leh chiah chu a ni, a chang dawt chiah. Chu chu tun hi eng hun nge tih pavalai ten kan hriat a van tul em ve aw tih kha ka rilru awm a. Chu chu vawinia hian. Thu hnuhnungah kan sawi duh chu a ni. Bar a khaih thu ka sawi tel dawn. Nichilah Pu Nghaka te, Pu Kapa te, Pu Fakte te phei thu, Solomon lawi thu ka hria, ka la sawi duh lo va. Kan bialtu Pu Nghaka ka hrilh a, Pu Chama ka hrilh tawh a, tumah midang ka la hrilh lo. He ka hrilh ka hrisel lohna avang hian kum thar chu North-ah Venghlun Kohhranah lawi ka tum. Chu chu ka la sawi duh lo a, vawiinniah hian bar a khaih ka rawn ti a ni. Chuvangin chungte chu kan sawi tel pah a, amaherawh chu Durtlang Pavalai Kohhran Pavalai zingah ka thu hnuhnunga ka sawi duh chu he Pathian thu hi ni. Khawvel thil tha tak tak sawi tur a awm ang, mahse chung zinga ka thlan leh thu hnuhnunga sawi duh in zingah Pathian thu ka sawi kher tawh lo mai thei. Chung zinga ka sawi duh chu he Pathian thu hi a ni. Tun hi tlan bopui tang hun a ni. Pavalai ten kan hriat a tul. Kan hma Christmas kan hmang tawh, kawng dangah kan lo haw tawh thei. Kan hma kum tharin min hmuak leh chiah. Chutah chuan naute leh nu chu tlan bopui rawh, Herodan tih hlum a tum. Chu chu ni pavalai ten kumpui kum tluana Isua Krista heta nausen nangmah lo piang tawh tih hlum tum a. Herodan a zawn ngat ngat kha tun kum thar kum hlui thlah zan hian tlan bo pui rawh a ti hlum hlauh ang e, nausen a rawt hlauh ang e, nangmah nausen kha i lo tih ngai reng reng loh tun hma kum engemaw zat mawi tih tawh kha i lung a ti leng thar ang e, i in leh palh hlauh ang e. Chung chu kan tlan bo san a ngai. Chu chu Aigupta ram a i tlan bo san ang. Aigupta ram chu tunah chuan a khawi hi nge niang kan Aigupta Kohhran in pawl khawmna hmun emaw, Pathian thusawina hmun emaw, Lalpa thu tih rikna hmun emaw, fian rial emaw hi tunah chuan kan Aigupta kan tlan bo sanna hmun tur, Heroda kan tlan bo sanna tur, Nausen Road kan tlan bo sanna hmun tur chu ni. Chutianga tlan bo sanna chang hre lo pavalai tam tak kan member puite heng zan hian an buan hneh ta lo va, khawvela kir leh ta tam tak an awm. Thenkhat la ti ngai reng reng lo an sual vawi khat an tih zan te a ni. An tluk chhiat zan te a ni, hmeichhiat mipat an hman zan te a ni. Chuvangin tunah hian kan hun mek tuna kan tram hman mek hi chu tlan bo san tram a ni. I tlan bo san ang u. Kohhran program pumpelh zawng chaw ei khawm kan tih te, khawi laia maw thian te nen chaw ei khawm chu tha mai thei. Mahse inkhawm Pathian biakna pumpelh zawng Program reng reng chu e Heroda sasah chem a nih kha, nausen rawlhna hmanrua chu chu kal bo pui, kal bo san ngam ang u, tlan bo san ngam ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Sawi tur nei, sawi awm tak vek kan ni anga, khunin min phal sak tawh lo ah kan ngai anga, e Pabiasa A ruk tein kan hria a, i hria lo emaw kan tih kha, chuvanga i phar pawh kha han ngai pawimawh bik kan nia. Umm, ni dang tan chuan vawiin atan bikah chuan hun awm tawh lo ah kan ngai dawn a ni. Kan program lo zo dawn ta a, lawmthusawina min neihsak turin Pu T. Ramzau Vice Chairman lo sawm ang. Le lawmthusawina kan neih hmain hei kan vawiina kan chet latna kan thutthleng te leh eng eng emaw senghawi kha ngai leh dawn a, tuna a hnukhawi tlawmngai a awm ta sa sa a hi tlawmngai turin kan inngen a ni. Tin, tilaiah hun tawngtaina te kan an hman zawh hunah Tilai kan thut ang hianin kan thunga group photo kan tih kha e tikhanin lak kan tum dawn nia. Le hei kum sawm chhung zet mai Dutlang Kohhran Pavalai te e kan lo kal tawhna ah hianin lawmthu sawi tur hi a tam khawp mai a, vawiini ah pawh hianin eng chen nge sawi tur tih pawh hriatthiam harsa khawpin e a lawmawm lampang hlir a ni a. Hei a hmasa berah chuanin vawiinni hun min hmantirtu, kum sawm min hruai thlengtu kan Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni a. Tin hei kum sanghnih 11 12 chho vela Dutlang Kohhran na pavalai a din theihna tura Dutlang Kohhran Committee te ngaihtuahna. Vawinia hian a puitlinna kan hmu a ni. Kha committee khanin Kohhran Pavalai hi din lo sela chuanin vawinia hian hetiang hian kan inhmuh khawm kher awm lo ve. Durtlang Kohhran Committee te chungah lawmthu kan sawi a. Tin, kan Chairman Durtlang Kohhran Pavalai pawla kan Chairman te hei kan upa te an ni kan hre vek a. He upa tha tak tak mai te Pathianin min pe a, min kaihhruaina avang te pawh niin kan hria a, vawinia hianin an thlazar hnuaiah hetiang hian pavalai pawl zahpui awm lo tak te pawh han inti ta ila kan sawi sual tam in ka ring lo va, Chung zawng zawng chu kan Chairman Kohhran Committee-na min pek te avangin kan thleng a ni. An chungah lawmthu kan sawi a, an hming kha chu chhiar a kan sawi tawh lo mai ang a. Tin, hei Pavalai Committee ti ta ila heng te pawh hi Pavalai Committee a lawmawm khawp mai a. Pavalai Committee-in kum sawmtlin lawmna hun ruahmanna an rel chhuak a, hetiang hianin kan han hmang thei hi Pavalai Committee chungah kan lawm tak meuh meuh bawk a ni. Hei vawinia kan programme lian ber pakhat souvenir kan han tih ah kha I hemi chungchangah hian lawmthu sawi tur kan ngah khawp mai a, a bikin board member kan han tih te kha an inpekna an chungah lawmthu kan sawi a, a bul atanga a tawp thleng a, engkim mai hlawhtling taka bu chhuan awm min an hlui thei hi an chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, kan souvenir chhunga chibai bukna greetings kan han tih kha min ziah sak tura kan han tih Synod Revival Director Rev. K. Lungmuana te, tin kan bialtu Pastor Pastor Lalremruata Ralte te, tin hei kan bial Kohhran Pavalai Pawl Chairman Pu Ramhuap Liana te, Leh tilaiah kan chairman lo ni tawh zawng zawng tena chibai bukna chhiar nuam tak mai duhsak taka min a ziahsak te an chungah kan lawm tak meuh meuh a ni. Tin hei he souvenir puitlinna tur atana tha leh zung sengtu pavalai member zawng zawng te mai bakah A hlawhtlina hmel min hmuh tirtu article tha tak tak ziaktute tin thlalak a harsa tak tak atanga khawn khawm a, khatianga thehkhawmtu pe khawmtute zawng zawng chungah khanin lawmthu hi kan sawi a ni a. Tin hei vawinia hian kan cameraman Pu Ke Lalremruata hi a hmel kan hmu lo va, ani pawh hi Aaa vawi tum hnih ngawt mai kha ei kan han la kha a ni a, hei a hlawhtling takin tilaia kan photo booth kan tih te leh kan kan souvenir a mi zawng zawng khatiang min han puitlina min han hmuh tir thla min laksak tu cameraman chungah khan lawmthu kan sawi a ni. Kha kan vawinia hian invitee kha kan han nei a, kan invitee pathum kan neih zingah Pu Nghaka leh Pu Faktea hmel kan hmu a, Pu Nunhlima hi vawinia hian a hmel kan hmu thei ta lo hlauh va, harsatna a neih a nih kan ring a, hei min la rawn telpui hram hram te hi an chungah lawmthu kan sawi a ni a. Hei refreshment chungchangah pawh ka kan hmuh leh kan hriat a, kan ei ho ang khanin tuihnai tak mai kan han nei a, chumi a Tuihnai taka min buai buatsak saih saktu, min ngaihtuah saktu kan pavalai sum vawngtute chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tin, a bik takin kan thingpui in te pawh kha hei tilaiah kan A puma awm a, Pu Lalawmpuia i a lum a, hemi kan ban ah te pawh hianin min la rawn chhawp dawn ni awm tak a ni. A tlawmngaihna kan hmuhin a chunga lawmthu i kan sawi a ni. Tin, hei vawiin kan program te item hrang hrang min rawn neihsaktu solo kan tih te leh special item hrang hrang te Khami tel lo chuan vawiin program hi a kal thei lo tih te pawh in sawi ila a sual ka ring lo va. An talent min hmuh tir avangin item neitu zawng zawng chungah lawmthu hi kan sawi a ni a. Tin, khani ching khan kan sawi tawh tho va, Technosis Offset Te anmahni hi e kan sawm hran chiah lo na a, ka sawi thui tawh lo vang a, kha kha chu an chungah khan lawmthu hi a sawi ngai khawpin e kan hria a. Tin a bikin hei kan logo, souvenir logo a min design saktu tlangval Vanlaldampuia nakinah kha a bu kha ah khanin logo design amaw tih kha en ula A chungah dampui a chungah lawmthu i kan sawi tak meuh meuh a ni a. Tin, hei vawinia kan sound hman te tilaiah min buaipuitu KTP te chungah lawmthu kan sawi a. Tin, operator tilaiah kan pavalai member te ni bawk mah se langin a bik takin a chungah khan lawmthu i kan sawi bawk a ni. Tih kha kan han sawi theih ni ta se langin tin hei video min cover sak tu aw ni ching khan a hming kan lam tawh a Dampuia nakinah vawinia kan chet tlat kan chet tlatna zawng zawng hi video in en theihin a huho te pawn la en te pawh beisei ila en a chak awm khawp mai a chumi min cover sak tu Dampuia chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Lawmthu sawi hi nia kan thiam thiam te pawh a harsa ang reng a, chumi rual chuan i sawi kim te pawh loh te pawh kan neihin ka ring a. Kan lawmthu sawi zawng zawng bakah khanin kan la sawi hmaih kan neih palh a nih pawhin chung zawng zawng chungah pawh chuan Dutlang Kohhran Pavalai aiawhin lawmthu kan sawi a ni e. Lawm awm e, kan Vice Chairman leh kan kan Chairman ther tur ni bawk Pu Ti Ramzau chungah a tira kan chang tar lanah khan patling a ni alawm. Ama thu chu aman sawi ang hmiang. Pavalai a ni alawm, ama thu chu aman sawi ang hmiang. Pavalai kan ni alawm, kan awm dan tura hi chu keimahni kutah a innghat a ni. Tu thlem emaw, eng hmanrua hmangin emaw a min rawn bei avanga a thlem mai tur, thlep leh mai tur kan ni lo ang chu. Pavalai patling kan ni alawm. Keimahni conviction a kha pawimawh ve a ni tih kan inhriat thar tha awm e. Hun tawp tawngtaina hmang turin Doctor Ramawia kan Treasurer lo sawm ila. Anin tul a tih angin min kaihruai anga din leh thut emaw pawh. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Durtlang Kohhran Pavalai Pawlte kum sawm kan lo thleng ta a. I kaihhruaina leh i khawngaihna avang a ni tih kan hriat hian kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hlan a che. Lalpa chu i khawngaihna ropui tak avang chuan Keini misualte hi i fa a vuahin kan awm a, i khawngaihna vang vekin Lalpa thiam min chantir a, min sil fai a, min tleng fai a. Chu i khawngaihna vang vek chuan Lalpa min veng a, min enkawl a. Lalpa kan lawm in hnenah lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Lalpa kan fel vang ni lovin i khawngaihna vang vekin i rawngbâwl hna ropui tak keinina kan thawh phâk reng reng loh tur chu i khawngaihna vangin Lalpa keini Durtlang Kohhran Pavalai pawlte Kan thawh i phal ve vang hian lawmthu kan hlan a che. Chu i khawngaih rawngbawl hna ropui tak chu Lalpa phur taka, inpe taka, nuam ti taka, theih tawka Lalpa bawl sel thei turin min buatsaih ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Thuang le.